Vawiin 2025 January ni sarih ni hian bazar ah ka kal a helai hianin ahh bazar thlang lampang second hand lane thlang sa zawrhna kawt velah hianin Falura hi ka ei chak lutuk a tlem deuhin ka kal a chuanin ah hei hi in inhralh thei em kan zawt lawk ang che ni khat ah no engzat te nge hralh thin kg thum kg thum chu no engzat bawr vel nge niang tam ve viau ang eh chuan sawmnga man leh sawmthum man a awm a tiraw chuan hei hi sawmthum man chi a ni a chuan ih hei hi sawmnga man a ni. Hei hi chuanin ka ei dawn a ka ei chak tawh sia mahse thlalak ka duh sia hei hi ka ei tur a ni a kan chawk lawk ang hei hi hei tui dawn lutuk chi hrang hrang pawlh a ni a ah nipui ah hian a tui zual bik tiraw pi nipui ah hian a tui zual bik a ah a then phei chuanin. Enge a hming an hre lova a hei a taka hi meida atanga siam a ni chhangphut eh chhangphut atanga siam a ni a hei khuai no te hi an ti mai a tichuanin hei coconut te jelly tih te leh eng eng emaw mix a nia chuanin kurtai tui te nen maw chuan an mix a tui ka ti em em a mahnia ka thiannu nen kan ei a ka zawng chhang a. Mahse hmahni khanin kur tai tui kha min pe lova, kur tai tui kha ka in chak ber kha ania mahse ka lo sawi si lo ka puar tawh bawk sia chuvang chuanin ah ka ei no khat chauh kha ka ei a chak deuhin ka haw leh ta a ni chu puar deuh si chak deuh si khan ka haw leh ta chuanin heti laiah hianin chhang an kang bawk a. Hei hi kan tak hi eng chhang nge a? Pakora chi khat a ni maw? A chhung a hmin tha em? Eng zat man nge heng hi pakhat hi? Cheng sawm ngawr ang kinah ka ei ang thla khan la phawt ang aw. A tui dawn lutuk a, hei hi chhang ban a ni thung a tiraw? Pakhat cheng sawm man chi maw kan kan khawih chin aw. Len pawh lian tha a ni hi pakhat cheng sawm man chi khawchhak lam pang chhang. A ni a, a tui em em mai a. Chuan eng nge thil dang hi i siam tel hrim hrim in? Papaya salad te maw? Aw, papaya. Hmel thatna leh zeirukna lampang te pawh a awm, a chakna lampang pawh a awm. Chuti maw, hmel engtin mai tih han sawi tha leh. A chakna lampang pawh a awm a, zeirukna pawh a awm a ni. Hmel thatna, zeirukna, mipa hip theihna riau. Aw, kha kha, zawl ei di tel nghal. Zawl ei di tel nghal maw? A va tui dawn ve le, hei hei channel ka nei maw ka channel ah ka dah dawn a. Ui, ni kha a lo. Naktuk atang chuan in lawm ngawt ang aw hei thil ka ei dawn a khi khi chumi hma chuan aw hei i chhang te pawh hi a tui hmel ka tia hei pakora reng reng hi a then chu chhung hmin lo a awm thin chu chu hei chu a hmin that hmel ka tia maw chuan rawh ka rawn ei ve leh ang kha ka khi lai mi khi ka ei phawt ang a maw chuan e sabuti te nei vek a chuan helaiah hian eng nge an lo neih ve le e khai chhang. Chi hrang hrang an nei a. Hei chhangban la chhunga coconut awm. Hei chhangban chhawhchhi vel. Hei chhangban alu chop ang a taste hi chana leh purun hna a khan. Hei chhangban kurtaino bawk saleng kawt opposite ah kan awm e. Ti khanin in chhawp anga hero. Kan chhawp a a sauce an nawr. Oi a va tui dawn ve ngawt rawh ka rawn ei ang. Kha kan la lawk anga. Aw ka mobile te ka lo kal lawk. Helai mi te hi a tui dawn lutuk a Hei hi rawn ti lang leh rawh. Aw hei hi maw. Hei hi. Hei hi Foloda a nia. Min ti lang lo le maw. Aw ti lang lo. Hei Foloda a nia chuanin a tuiah hian coconut milk leh bawnghnute sial kan hmang a, a tui em em a ni. Chu dawrah chuan 150 a nia. Hetah chuan no khat 50 in kan zuar a tui hle a ni. Ni khat ah no engzat vel teng in hralh thin tlangpui. E kan hralh hnem ve khawp mai. E a nih chu hei an ei chuah chuah mai an hmel ti lang lo ila mahse hmel tha deuh deuh te pawh an awm a. Aw chu chu nia ai kan kan kawm lawk ang che i ei thin a mi faloda mi kha chuan a tui in ti a ni maw e. Ani chu kei pawh ka ei chak a. Dawrah to lutuk a. Aw dawrah chuan 150 te za te ania tiraw. Chuan tuna in ei kha 30 man chauh. Aw 30 man chauh a te. Nia aw channel kha ka lo thlir let. Aw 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 i maw ka channel hming chu MNN Family Mawitei Zonuni tih ah khan. Aw MNN. Ngawra kan zawng nghal a nia. M leh N. Aw M leh N. Hriat lai zawng nghal ang. Kha kha bazar pawh ka vlog thin lo hu lo. I van fel em em. MNN Family Mawitei Zonuni Mawitei ka nia maw? Aw MNN Family Mawitei Zonuni ah khan in lo search ang chuan subscribe te leh like leh comment share kha in lo ti dawn nia. Awle aw hei in dawr hi kan kan ti lar dawn aw. A zawn tunu hmel kha ti lar daih rawh a hriat loh kha. I hei tah hi an lun lutuk a ka en reng a maw ka thil ei tur pawh ka la ei hman lo nih chu tui dawn lutuk a aw a awmna lai hi heti hian kan ting a maw hei hi sakawr pului lam atanga lo chho a bawngsa zawrhna opposite ah hian an awm ta a ni nemnawi dawr chi hrang hrang te a ni a hetlai hian bawngsa dawr hetah a kawt ah te hian. Bawngsa te an zuar a chuan hei an thil dawr awmna a location kha hriat a ngai sia aw ti hianin zanin ah lo chhuak dawn aw aw in lo chah aw like comment share midang midang te pawhin in in eng lo ang a maw nang hi zei riau mai kha maw ka. Ka ka kawm lawk ang che. Maw duh lo maw. Nga ti a hmel tha tha hi nga ti nge kawm in duh lo va. Aw lo en ru aw nge nge in. Aw i van fel em em aw thank you te kha Comment subscribe. Aw i van fel tak. Chuan hei bazar te ka vlog thin a then chuan min lo hria a a lawmawm khawp mai a. Chuanin an thil siam hi nakinah ka ei dawn a ni. Ka lak zawh hunah ei thil ei chung chuan i vlog hi buai thlak sia maw. Ui he thil phei chu heti a tui hmel tak a ni kha maw ka lo. Koloda nia in lo in ei duh chuan bazar bawngsa zawrhna opposite ah hian ei tur a awm ta a ni hei. Coconut te an tel a ti hianin ui tui dawn lutuk ka ei chak tawh mai pawh maw ka ei ang thil ah hian ka siam tir hmasa lawk a. Chuan ka ei kim vek dawn ni vawiin ah hianin a chhan chu puar deuhin ka ei dawn a aw chuanin sawi tak ang khanin helaiah hianin aw thil tui deuh deuh helaia a thil zawrh hi ei ka rilru la riau a ni zei rukna tak kha papaya mix aw papaya mix kha salad papaya Aw sabuti a awm bawk a sa nen min chu Ehe khai va tui dawn ve ke zungpui thung sum dawn chuan zei a ngai tlat tiraw aw mi zawng zawng min lo dawr turin ih kan sawm chauh a aw chak lo te tan chakna thu umm rilṭam tan puar a han zei zei tak ka pi hming min hrilh thei em sawi rawh sawi rawh. Malawmi aw Malawmi Mawitei maw ka hmingpui nih chu Mawitei ve tho ka nia Maromawi Mawitei ania aw hei an thil zawh hi aw damlo te chak lo te sabuti chu vaimim leh bawngsa ruhkawl bawngsa soup nena an chhungkawl a ni a. Nakin ei lo sawt a ni khi khi kan ei phawt ang a maw kan ei zel ang a tui dawn lutuk hei hi a a chhang mawlh mai hi ka ei chak a ka hawn duh bawk a hei hi maw tui dawn lutuk ang rawh nakinah hei thla kan la zo phawt ang a chuan a location vel hi i zawn te in i nalh vek a nalh vek a nalh vek a nalh vek hei hi ka thil ei tur hetah hianin ka dah a. A chumi hma chuanin thu lawk aw pi aw ih ka hah lutuk a maw ka ei chak tawh bawk sia hei ka thil ei tur hei tui dawn lutuk a rawh aw dawhkan ah sawn kan va thung e hei tah hian ka thil ei tur nen dawhkan ah ka thu ang a chuan hei hi ka ei phawt ang hei ti hian. Chi hrang hrang umm umm engmaw tuna i lam tak kha. mauh le so maw. Hei ka thil ei tur hi kan ei zo phawt ang a aw. Khama vawitea i thil pawlh kha ka lo en chin a tui hmel tawp a hei hi hei an ei char char mai niin maw Kaloda a ni a dawr pangngai ah aw rice flour atanga siam aw chuan ah hei hi ei tu an tam em em mai a hrisel bawk ta a ni aw rice atanga siam a nia umm umm chhangphut atangin umm an siam a tui tawp hei. Chuan hemi zawhah umm sabuti kan ei leh ang. Engmaw engtin a sa lo ka duh lo nia umm ka dawr kual ang sa u. Umm ka rilru a awm reng ka ei a nih hi ka in chu. Umm an ei chak dawn lutuk a hei umm kan in lawk. Umm bawngsa zawrhna bulah hian an zuar a a in mek a ni. Umm tui tak a ni. Chuti maw. Ka ei zawh ve leh thil dang ka ei leh ang. Ka se ṭam tawh lo a tui tui sia. Umm. Vawiin a kan thil ei chu a tui khawp mai hei. Helai ah pawh hian hei an ei dawn chiah a an ei ngai loh thil a nih ka ring a hei hi a bazar bawngsa zawrhna opposite ah hian an zuar a ni chuanin mi nakinah te hian helai velah hian kan awm kual lawk aw. Hei an ei sup sup mai a an inhralh thei a ni an inhralh thei lutuk a hei. Pakora te chhang chhang ban atanga siam te leh umm hetah hianin hetah hianin pakora an kang bawk a tiraw umm. Eee hei an hralh thei nia an kang hnem em mai hei an hralh chuah chuah mai umm an awmna location pawh hi a fuh a ni mi vei vahna hmun a ni a bazar Aizawl bazar pui thlang lampangah a ni a bawngsa zawrhna opposite ah a ni a hei helaiah hianin an zuar a ni. Hei a tui dawn lutuk a hei ka la ei leh dawn saputi an tih kha ka ei anga tah hian chhang an lei dawn ni helai pawh hian aw in lei ziah ni maw a chhunga min tha ni maw. A zuar tunu hi zei hawr hawr lutuk a aw chuvang chuan a inhralh teuh dawn nih hi aw helai chhang hi e a tui dawn lutuk a umm a chhang kanna te chawhtawlh ah kang tawp awm ni le umm a pawimawh alawm tiraw tla chawp tawh. Tichuan vawiin ni ka bazar chu a thlawn lo a ni ka rilṭam lutuk a hei ka zu vlog lawk a aw ka ei ang i sabuti chu lo ti lum la maw chuang la chuan ka ei leh ang umm chakna thuruk awmna ka ei ang umm hei helai hmun leh a chheh velah hian thil an zuar tui hnaiin an hralh thei em em mai ni mi an hip thei ni street food kan tih ang chi kha a ni a mi hip theihna riau an nei niin ka hria hei an inhralh thei em mai. Patan a ekhai a patan veng te an ti ta vel mai mai nih hi hei an pakora pawh hi tui dawn lutuk hei aw duh tawk ang aw.